Unaw phubalak na ziak tu tlantei namte bung somthum le pakhat na buan lunglal nu thi thu chuan buan lung khwa mai nilo lusai khotin mai chu afan suak ne le maya mitam takin ansuna antra mi chifing takani ral kon lal dar chuna lo chu leido nei lovin hunrei tak an lo kha soto thina chutiang ani wang chuan mitin ngainat po a hlo hle ani chal thanga te unaw po chuan chutia api han thi tak thuta chuan an khwale tuite chu opluma mipui te tana rorel na an tho tran alo ngai ve ta hunrei tak chung chu ram hnoi po an mutalowa an thian te po chuan an din mun chu hrathiam takin ram chuani khwareng reng po chuan an phudu talowa ro moe po an kianga omse ti in anan thlem ngel thrina ma se a unaw te bula a u choiloi bula chuanomin an hmei thai ve nok noka trong thailo mani se a taima a thlo ma din nan kum alak lo em awang chuan mi telom kwalin an ei khop chu a hlo chuak ve zel boka a u choiloi po in a hadam phata veu mai sel thang te unaw chuan an lam chiangai lova unaw indang ang main an entrin chuwang chuan mi za po akai phata veu maya tin ro moya hi tlangwal fel takle pian thiam tak ania abeng a che than lova a tong theilo le ya a fin em awang chuan bon lung tlangwal tele rol thar tam takin an ngaina a thian po anga chakle rengani kumte alo vele meu chuan than kiminaw sin po angai to hle maya nupa in koprem tak mai ni in anin za thiam ton ema an hlimdun em thin zam pui ero chu lalpanu ani angin ram chuak thei ani tak lova chuan mei chena engkim mai chu azir chop ani deuh bera anina anga neidu in rambena chuan arim fo thina ma se zam pui din hun thlirin amol phomei hlom thua injir thiam ma support se ti chu salthang ngaidan ani miawa in nga deuri chu anti tutange nge a nikha chu zol zaw kholal rang sama chuan palai tirin indemna sawitan chungchanga buanung khwa chuan mi atir le ta mol kilten anlo soilok vek to wangin chalthanga chuan thatakin alo chang ve maya mol kiltele pasal thatenen hun le ni soiho phot tul anti thule anjin ngai vena zan khacha mai tura anhan ngen ta ka chuan zol zaw palai te po chuan an lo rem ti ve ta mai boka ti chuan sumizan chuan remna sawitan hun tur chu an rel ho ta ni chumizana an ro rel chu chalthanga lal ani nuwa thupui tling tak rela an thut ko masak ber ani hial ome remna sawitan ni tan chuan chumizana tanga kar ni na chu an rel thuta a an remna sawitan ni alo thlen chuan an thanem le maya mi pui chu an hlimin an audur dur renga mol kil te po in bon lung kho in rel bol dan le in pona thok zia an mu chuan an borok chu azang khain nuam po an tiru ve hle ani borok zang khai tak noya an tumte an han len zo chuan an lo ruat lok tongin chumini chu lim takin hun an mangho ta a hun le ni te po in van doi fa ani emo van nei fa ani emo thiar chung hau lovin aliam pui le vau to bu sengte alo hun meu chuan ro moe po mong vomba ang second milom rengin aman lela a u choi lo phei chuan thokrim lutuk lo tura a han ti po chuan arwal elna wangle a u chal thanga te pui ngai le chom dol ngaya omreng chu atum bi khaulo mani ke a ding theini chu atum vengar ngara kum lo top meu chuan atai mak na zara an kum khatla chu athok chuak ve tareng mai mi poi soilo le ngoireng na fam chu walupa tengai nat le chom chai po hlo hle maya zolbu achuan kaizan phei chuan an lo bon fiam na sa hle maya arwal pui nula ina la chuang khai ngam velem lo tenen chuan anin bon fiam lai thin
ram liate thian za ho ram chua ilowa chuan amalani phot chuan tello ane nga em shan lo mitai male omle hle thailo mi ani wang chuan ram linaten lo wa kep antum thu anan soi chuan olbik ni alo tumbik zong lo mai a u te ho kara chuan atel vele ta nge a ni khat chu zampui chuan ro moi chu kan te chuak kha to e mai kan pani in rama kanin zui chuak vele reng te ang ti in han soma ro moi chuan phur fe mai hian ein siam ngal mol mola zampui nen hian an bak suak dun kha to em la taka buan lung an lu ni tang khan an la in zui le tamia lova kum hialin ave nan ta bok nen an han in zui le tur chu an phur dun kher mai tuna chuan ro moi taksa po ain phut moi ve to hle maya abop sei ther thlor le dar por lai hlap mai te alu moi fashan mai le asambu thangren tak atukuma hanzial ko ngau mai chu mi pa ngai ni se yailo taka simboi tu nula po amozot tur hi ani vereng ani atong lo na hian tlemin mei cheram rilru atin wal deuh ni hian alanga ama la chuan ani na hria in mei chelam a hoi ngai der silo chuminia a o zampui nena anram chuak chu zampui mela nui zatruk na le tongkam mei nei tak tak awang chuan ro moi chu achelai thei hle maya chu tak chu zampui lom zong tak alo ni bok nen zampui chuan kanaw nupui mel tha deuh inei ngai donin ka hretlat mai kan khotlei rol mel tha than parin thumin cha tlat mai lenga asom to che ni mo voitam tak asom to che ma se ingai sak mi lo ni in asoi inhena asoi sak tur che in min cha ani a han ti phei chuan ro moi zaklu tuk chu asen ap apa o tu ma khanei theilo hi ti in lei clear ngai lo china chuan a chang ve bawa zampui chuan lalfa pa ini hi kanaute email tha ipian anal boka I huai sena I tai ma boka kanaw ni om reng po ini I indang mai ani hi nupui ini huna chuan ka u in ro pui takin alom nge yang ti in ro chang thoya ro moi chu anui ve tawar fara saba emo salak lampo ngai to lem lo chuan anti thin fo angin ral be lambok chu an be than le ta changel in chok siak te thal hanin ka siak te fe hanin kho siak tereng reng chuan sumi hun chu nilengin an manga an taksa pempheng phung khop chuan an chile ta ni tlai an hon chuan than pari khoi ilo kal nen chuan anin tok thut maya ro moi chuan en po en lem lova ngoi renga kalpe me a han tum lai chuan than pari chuan akong dalin ama tak chuan aden chil tharan mai moite voitam tak kanina lo leng turin ka cha thin sia ngatinge ilo kal lo min ngai na ve mi lovem ni ti in pangsang o tak hian a han zota nisa in than pari a emna sen tai tek mai chu a han en wang fanga nupui nei thei kani lo hi hoi mo ka kal don ti pa kal son mai a han tuma min ngai na em soi phot ro ti in ngen gol tak chuan a han zot le sapa ro moya thil soi tam thei bok si lo chuan ai ti in a chang tarin ngot maya chu vele than pari chuan ro moi chu tra chuak in sum ti hriat set hian amel vong fonga nung tol hretin atlan hota wang fonga ro moi in thiam lo le poi tir tuk chuan thani a han ti sapa ma se than pari chuan a hre phak to lo ngoi fe chuan in lam chu an panta nak naka in an han thlen chuan a u choi lo vi chuan moite idam lovem ni inuna va han ngoi ve ti in alo chon thuaya ro moi ero chuan lu thingin ngoi reng chuan le ka puilam su apan ta dai thunga a u choi lo vi mang ang tuk chuan zam pui tein lam chu apan thlok loka zam pui hena ro moi omdan a han soi chuan than parin adu ziele duang taka atong thailo wanga ro moin a nar tak thule adu em chunga nar ani dan te chu a thil ta vek maya in azuk thlen chuan a u chuan moite
tlangwal ni a meichhia wangin indom kun mai lo tur an musit mayang se idin munin zirlo ma se tlangwal chhonom le du om takini a mi chedang poin an langai zong don chau che nia pim kur le ang che meichhia wanga itor hi kapal hau lavania tin a fuita mal mala thindim tharle ni om tak hian ain seru treu maya phunchong lal fanu kha phubalak nana nia are thei ang bera siam adu tarum rum mai ngai zon dera tinat le chu atum taran maya chu mit meng hot ma lo lang chu chuai lo chuan alo hmu mai haulo taite atok ta via ve phoba chu voi tam tak lama la ngai yo pha to chuang don hau lovania i him phai klawanga i lim phai klawang imit menga nun ro na lo lang chuak thin hi pai bo dai to te i phu tok chu ilanei emang lungai reng su ti in thlamuan pa chuan azil tamal mala zanlama chuan zampui an kota a zolbu ka po hun mang lovin a u zampui nen anin kom ta zoka thil tam tak an soya len hon ar a kon chi nu chuan ro moe po zolbuk lampanin akal be ta nak naka thal lai ania khwa arawin tuina po akang dwal mai bon nung kho in an tuitlan ro chu an van ya thala po tuina akang ve ngai lova lusei khothen khatte ro chu an tuitlan thatlo wangin khothar satin anom mun an son fo trina bon lung kho ero chuan khwa an dina ta to tun thleng mai hian om mun an la son ve hawlawani zan kha chu thlabial ber zania an ria chu zandanga thlabial zan anom thei thin te lu nen hemi zan kher hi chuan boruak chu a uap chur maya thim hian thla chu a bo deu wangin zandang ang point thla enda chu a thalo riau mai le ngal chuti lai chuan bon lung khoram an kho ep ngopuya chuan mei cher de chu chuale kuk thom ni om tak tak te chu an mulama chu mei cher chu ngo a chuan a thlok liama adangin a thlak zel boka a kam thei meulo chuti lai chuan than kimi poin naw ave ve tan nek boka kho chung borok op chur awang chuan chal thang ngai chu a thalo riau mai le ngal molkil upa sang khu pa chuan e khai lalpa lau thong mata chele mi sang pian zana ni nga ye kan lal nu ero chuan naw har le ton ani hi kan naw piang tur chuan apa le ani achuna ni nga chuan a torhlel om viawin karing naw chartu po adam chungin a chapo thei hialang chu mi sang lo piang chartu ni hi thil ol ai ani hau lovania ti in ani kumlam paliam tam to tak chuan a han ti char chara than kimi naw ve than tla phunga han tom le chal thin chu chal thanga chuan alai nat kher mai mi patan zong han ti vak ngaina om chuang hek lo le tuilum a chuan so bar to chu mei chuan awur so vut renga than kimi la chu arum le tar thin oi kanu ana e mai ti in khom tlang boin a han rum data zanre e lai vela ve tan ni ma se ana sot lo hle maya than kimi phei chu abeidung rum hial to ni naw chartu pizat thloi chuan chel taka tur fan turin alo ne mal boka leng hon ar akhwan to po chuan naw chu ala hle maya zam pui po om hle thei to meulo pona adak chok renga a han huile pap thina akha to kin naw chartu chu chanchin azot reng boka khowar don maya chuan har safe main than kimi chuan papa du om tak na in aminga chuan kaputia ming choin thangpuya ni ro se ti in afapa ming chu asata rin ai takin than kimi po har thaveu maya chutia papa ahan hring tamai chu alimin apasal laka po ain thlahung du tuk talova fanaw chungchanga kheri chuan chalthanga hian du athlangai hoklova khwanun kantana arwat piang hi mangai takin kan enkol zel mai turani atidam thlap thei zela papa anei ta ero chu amel limsang renga wang chuan alom ve hle ti ero chu amutu te tan chuan mu mai thei ani hoklovani ro mo epo tuna chuan tlangwal tak alo ni ve ta boka
than parin en chuan in mu zau zau thin ma se anin bengai meu lo zan khat chu an khowalu pa chuan khaile zanin chu nula ina ka han len pui ve reng ti ang se nula te hi komve zau zau tur ani nga ye tite ikal te ang han ti chuan hre hle ma se aya ut te thu chu nial ngam bi khek lo le hre chung chuan valupa zakhoma chu azui ve ta nak naka an len tumna te in sumhun nan thlen chuan piam thu ti tak deuh mai hian parte hian an ina len lu te hi a phal mial emo chu mirwal polo pani in chung kan lut ve tur chu midang tam noksak kan ni lo sham ka be sei a han ti ve tu a than pari chuan valupa zakhoma mel sok pa chuan ukhum te do thin hi a to ber che hian min che a engma khani lo hi ti pa chuan valupa nunga ding chu tungeni hriat tumin han thlek ru zau thina a thim em awang chuan tungeni ero a hremai theilo lo lu ta cheu keini inanga te in len du phot te chuan ron leng mol te u ti pa a thutna han pe tur chuan ro moi mel hmu chuan atim deuh data amit meng fiak kel khola mel pa chuan ilo leng ve du tange ngemo ti mel hian amela ro moi ero chuan en rei du lovin than pari la kai lai chu ala a lum ta dai maya valupa zakhuma chuan fiam tu hian moi te chu thai boy nun izir tander ani mo la hlum le anok khan then vel po ithiam le ani don kha han ti lai chuan tlangbal dang ta chu than pari te na chuan an chuang kai ve trak loma an ti phung vela tang chuan ro moi chuan len ve reng chu chak hle ma se nuam ati chi lo wang chuan valupa zakhuma ta ke jung pui ra sak pa chuan chua a han rot zui ta a than pari te ina tanga an chua nu lok chuan anin leng singa than pari ngai zong tu mual ki lupa singa mi daru ma fapa changura chuan pari hi chu I filmang thin take o khatiang tong thailo le mi kol luk tuk te I han kom pe zel mai nia afak chu I fak om te ro moya musit set chuan atita phong maya than pari chuan ro moi hi misol kutura alei tan sakani a mi pa ngai ni tin uchal ngur tunai tong kam kha kanlal pak hian a hri ani avai chuan a khai lum du hi langche uzam pui po khian adot khop mai ania khatiang tong kam kha mangnon le to ngai suang che itana pui thenia tina khakta phok maya a mera po chuan aril ru anati amu the hialani chalngura chuan chu iwatran bemole ani nani chu ka soi ati mek lai chuan than pari chuan atok viave immu sit em himo nang aina finga awai sen bok tia chan le ta ka chuan pakhatte te in an suak rota zeu zewa ato pato pa zong chalngura chu ama in an nu sia ta der mai chumi zan tluka chalnguran tlom a in ti chu ala om ngai om love ngoi rakin a thian te hnunga chuan a hove ta nuanga ro moi le valupa chu zanra relam ani to bok nen tui tak mai hian an muhil bor bora an thian te thompo an shame ulo chalngura muturin a thian te a chhal thome ro chu an theru kar thunga a thian ten mintizak emani kha khatiang thu kha nulabla soimi po vani su I hoviau ani point ani namanga musit zui kher kha atulem lo adin hun chu khomi te hian shelo tu ma khanom lo nang po in isia laina ta chomdol tur zok ini hi ti in an khak liam thom po chu an thachiang le ani zinga an tho chua chuan bon lung kholai li taka an lung do chuan chalngura chu melngui tak chuan a thobur maya ro moi le valupa chuan belem lo chuan an pel maya valupa le ro moyan lalin an pan a mu chuan chalngura rilu chu hlau thon in akhat ngal thuaya lalin atung kam a hria thuna chuan anuam sadon lo ti po a chiang em ani ngoi renga inlam apan hnu chuan a in siam sok soka silai le sempui akin aram lampan chuan akal to vo ro moi le valupa kha engdang wang mai ni lovin naw te thar en tura lalina kalmai kha ania misual chu lovin an tlan sia ti zong song
ani zota ni berin alang thom riwa om talo su rizet chuan khoa chuan alut le tang nge a azan li a chuan valupa chuan ro moi chu than pari tena chuan len pui le ngial a han tuma ro moi an anial tlat awang chuan zolbuk mekil pa chuan muthun thlengin pasal thatele valupa te kam thiam deute ti chu an ngai thlata zoka ro moi hi trong thailo top ani bik lem lova alei atoi wangin leitir lam hi asoi thailo ani maya abak chu asoi thei ve thowa trong tam lova atlak mai chawani a u te ho bula chuan adu zong chu asoi ve bor thina mina zong bula ero chuan trong thailo ang main ako sale mai thina ni tro ho hun chantir lai ani a zan khat chu mei thai pitar ro moi te na chuan tlan lutin afapa lian nuna chu nimin lama aram kal ala hon lo thu asoi bora nizan thli atlena sasia kangai tu e mani tiin a mai a han hupa a mel zurtriak to mang an luat tawanga hildeu bal mai chu ro moi chuan alainat hle mai chuai lo vi chuan kapi lal hena isoi mai lo ani chumale alo ti para mei thai pitar pichal moi chuan mi hanti boi vakha ka hre dewa jing lama alo lo hon lo cheu chuan moi tia ka thil to mayang kalo ti mai maya ain tliam ani karing ta hial mai a hanti ni a chuti chung zong chuan ro moi chu ain siam mol mola so thlem abar le nu chuan thlem a han bok le a u hne na chuan salthanga lo hril wat tura a cha nu chuan khoilam nge apan om ti thleng chuan anin zot masate te a ti chuan ro moi chu an then rol thar lian nuna zong tur chuan a chuak zuita a chuai loi po rang taka tlan chuakin lalin lam chu pan thuaya chalthang hena thilum zia a han soi chuan chalthanga chuan man mo angai ti hriain ain siam ta chuka ma se than liana chuan nang chu lo omro kanawa chu kan mu emang ati tatawang chuan lungdam lo setin athu vele ta thuaya kaltur chin an thlen kim meu chuan chanu her anile thoi to mai puan le chafun den an liam ta diak hloma ole kha zong kha tuntumatana unau pubalakna ti kanon da theite chu anile ta a min lo lut sak thina kan lom khop mai min lo lut saka min lo subscribe pa min lo share min lo like sak fo thin turin kan ngen non le mol seu ni